Hmeichhe laka mipa ta ti lo tur thil then khat ziak tu zela mi zo Hmeichhe chu nial vak lovin ingai dan dik tak hrilla a hra thiam lo ani chuan hril fia le la tok I nial dang fuk fuk thina ni chuan finga ti lo che angei che kut thoa fiam zuk zuk ila ching zwe ni phei chuan sim mia chi toi san ni lo Hmeichhe chu an ri zong zot nul nul su nula bula in soi thei su ilak ziate thomno inei moi ziate izu he ziate soi pung pung su ke korte pahni lai nei thute choi he ziate I halem vua thute po soi su nulai in soi thei an ngai sang lo nula kum zot chut chut chi ni chuan simro inula rim te bula I pian kum vela kha chuan matric ka pass to ti vel sipai tran tum lam mola kan intlar kumai piang ani chu ti nul nul te kha chi mi alo bok Hmeichhe kumi zo vak chuan an hla hong che inula rim mek bula zo na ho tak I hvm ti te voyeng zat nge I virgin to ti te ching su I zo na zirini mi ziam tha thiamanga nuaman ti lawang nula bula in ti thenan I Hmeichhe mut pui to zat te an hming te soi zuwa zuwa su inula rim khan abial pani zat soi ve se ngai thak no mi ti big mi alawang